ole hei va in chu thermocol mangin incubator siam zo ve le a lian a dobolin heng hi a duh tan pawh hral kan phal ani chung en chinang a zawa dobol chuan hetah hian hei pawh hi test tawh ania success tha khawp mai za som thum vela som kwa a kewa mi hian hei pawh hi duh chuan hral kan phal tho ni heng hi som riat man ti keu sa hral kan phal bawk a chuan he lamah hian som riat man tho hral tur a awm bawk e he lamah hian zaman tur ho kan dah bawk a zaman ho a duh tan a lei thei reng ani zaman tur ho chuan hnuaiah hian pui tling ho nom bawk a tlem chuan a hnuai leh hian a la ei ka rainbow ve ni hi pali lek tah hian tlem anga zawng uk mek bawk a uk mek a hei hi tun thla ni som hnih pahnih zun thla hian keu tura bei sei ni a chuan hei hi an ni lina vel chauh ala ni hei thung hi tlem ti bawk ani